Thirtute in zawh hian chibai leh vek ule vawiin hi July ni ruk a ni a tunah hianin M_Z_U road ah chhangur kawn zawn thla chhangur kawn zawn thlen hmaah khan kan awm mek a tunah hianin sakawr tui chhun lamah chhungkaw pawimawhna avangin va kal a ngai a. Hei kan hma zawnah hian lei min alo awm huau hlawm mai a kan han tlan thla zet tawh nangin khung laiah te khuan hlauhawm tak tak mai min hma bak hlauhawm tak tak te a awm avangin ah kan lo beng ti varah an kal pahin khan an cover thla leh zui zui dawn a ni hei khi lai te khi kan hmu ang a hei hi chu chhawng rukawn thlen hma sangha zawrhna hnuai kha a ni ta a hei hi tun hnai ruah sur avanga lei min. Nasa tak mai lo awm zet zut mai a hei tiang khan an tlan thlang a a thlang deuh ah khuanin a rawn ti lang leh dawn a ni. Thlang chiah kha nia an en chho ve leh ta ila hnuai zawn atang hian heng lai hi lung lian pui pui mai lo inchhek a heng lai hi fimkhur a ngai ka kal te pawn kan hriat atan kha kha kan rawn cover duh chhan a ni M_Z_U road thla khawi hmun mai pawh hi kan Mizoram hmun a bikin Aizawl. Vel kan vahkualna lamah hianin kan fimkhur tlan a ngai vanduaina tawk thei reng kan ni tun fur chho ah chuanin kan fimkhur zel thei nan khang kha ka rawn tar lang ni ta se la hei lei min thei ta leh mai thei tam tak a awm a khi zawn atangin keini pawh khi hlo mang reng khawp a kan dinna lai khi han tih lan chen kan duh che khi khi lai te khi khi a kaw chho rel rul mai a ni tikhian a ni khi khi lai khi Vaivakawn primary school. Khi lai ami khi lo ni ta a bang var hlui tawh lampang a chung sen hi khan kal pahin rawn tih lan leng a tum dawn ni khu lam khi a mizia tiu road a ni a kal zel ang. Hei thlang lawkah khan an chhuk thla hle helaiah pawh hian hmuh phak rengin khi lei che thar a lo awm leh a. Khi lai khi kan dinna hmasa chiah kha a ni a khi lai atang khian khi hei hi hmanni khanin helaiah hianin lei che thar a awm miah lo va hei a thlang khu kan hmu thei ang a hei helai hi tuna motor rawn tlan chho na chhak chiah lei vung rawn awmna lai khu khu mahnia kawng chhak thingkung lei min chung. Nga thingkung an tan lai vel kan rawn tih lanna khami lai kha a ni ta a khumi thlang chiah khu khang lai te khan heng lai hi che la awm lo thum hrim a heng lai lei vung te hi che la awm lo va tikhan kan han chhuk thlang a zawi te in kan han tlan thlang a kan hrethiam thei mai ang chu maw hei a thlang mai hi lo ni leh ta a. Helai hi thingkung an tan lai khan ta a ni helai hi khi khi an tan a an chai an lo thel thla vek tawh a ni khi a zar thlang lama awn duai te kha hei tisawn mahni lei chim khanin lei rawn min khanin kawngpui kha hnawh khat hmuk mai a lai hi hei hi a chhak hi rawn tla thar ve leh ta a ni hei hi lung a lian thin sia fimkhur a ngai hei helai kawng thla hi. Sawng te pawh sahmani khan J_C_B khan a thian tawh khan kan hria a tla tawk hi lo la awm ve reng mai a hei mipui te fimkhur tlang ang u sawi tak ang khan kan awmna lai hi M_Z_U road Vaivakawn zo hnuai atanga M_Z_U shortcut na kawng kha kan zawh thla mek a ni khan kan chhuk thla leh ang. Hei helai hi tuikhur thin kha a ni a helai khi luangmual chhangawr kawn kan tih khi mi bula tui kawr rawn luang thla kha a ni a hei. A la inhlat lo em em a ni tuna chin lawka video kan rawn lak nen khanin thui kan tlan hman lo tawi te te kan tlan a lei tla hi lo tam khawp mai heng lai thla hi heng lai pangper thla hi a him tawk lo nge ni dawn ni hei tlem in a lo ko pang lo ko sang deuh bawk a khi heng lai te pawh hi lo filh leh vung tawh mai a hnu hma hmanni lawka kan fan tum pawh kan la hmuh loh kha. Tihian a lo awm a khu khu lai te pawh khu khu hnai te khu khu lama khu lo awm leh dawn a kung lai pawh khu a tla ngun khawp mai a kan zu kal leh dawn a ni helai hi chu a ho tham viau mai a marawh chu thil hi ho te atang hianin lian tham nasa tak hi rawn thleng thei tlat mai a tui mal far te te an tih ang deuh khanin A ho em mai kan tih lai hianin han ngaihven zung zung ila thil hi chu a hlim chhawn a ngaihven loh chuan lei che ang chi te phei chu a hnuah hian inven a har tawh thin a, an rawn suk thla leh dawn ni khu lai khuan. Suk thla ngawk. Helai hi lo tla leh hum mai ang a zawn ah pawh in ding lo teh helai chu rap awm em mai chho leh lawk mai ang kan han ding lawk ang a. A zawn a din ngam chin loh kha kha chu lung lian lung tla lian a tam a saw sawng lai te pawh saw lung tum tla chu a awm nual hlawm a ni le an chho leh lawk ang le kan hnung kha zawn ah a din ngam loh a khi khilai khi. Hei a zawn ah khan an ding thla ngam lo deuh a helai chu eee saw turu tak a ni hei. Umm lum tlang pawh a awm nual a ni thlang lam hi he hnu hma vat he kher a pawm lutuk khi la kau tuar mai khi khi khaia va rap thlak ve a la kau tuar mai le khi. Ruah te chu rawn tla chhunzawm char char chu ni se rawn tla leh chu ni se khi khing te khi rawn tla leh ngeiin a rinawm tlat khi khi chu a tla har lo vang kha kha. A kawng a chep si a helai tak hi hei lung hi lian riau riau tak a ni camera hian a lian lo nge ka hre lo va. Camera an lak hian lak thiam vak loh phei chuan a ho zo ta thin a, hei helai hi M_Z_U road thla zel kha la ni a, Vaivakawn huam chhung vekah kan la awm ni tunah hianin Vaivakawn zo hnuai thlang lam hian en ta ila chhak lampang lei che lei min khan hei tian lung kha lum tlang a ni heng laiah hianin khu laia thlang zawn kan thlang zawn thla mai khu a sen chi len kan tih kha a ni hei. Eee khai heng lai hianin khu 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 heng lai hi lo turu em a ni hi a thlang lam khu national highway kha a ni ta a thlang lamah khawn in a awm bawk a khang te tan khan a hlauhawm phang aw tih theih tur a ni. Le tikhan thlang lamah kan chhuk thla zel ang kan hma lamah nge awm kan rawn ti lang zel dawn a ni hei vawiina ka team te an ni an ni hi ka videographer tur te an ni chuan video an lo la thin anga keiin motor ka khalh anga chhungkaw pawimawh thil kan ti dawn a khang te kha kal pahin special report deuh reuh kan rawn pe pah a nih chu aw kal zel ang le ru le come on. Kan an tlan thla zel a hei tawi te te kan tlan thui hman meuh le ni ti hian lo min lei cha tawk hi lo awm ve reng a lian lutuk lo nang a heng te phei chu mahse sawi tak ang khan khi lei khi ngheh mel lo a ngaihven a nih loh chuanin helai mual pawh hi khitiang lei khi nih deuh vek hmel a khi lai khi mual chho khianin aw khi a chhak a khi in a lo awm leh zel tho kha khan ih khi lai khi in kan hmung a kan hmu thei maw ka hre chiah lo khi a kar a khi rangva a bang tiang kha a ni zel tho mai a khawi hmunah pawh kan fimkhur a ngai teh lua awm lo a ni ber mai. Kan tlan thla leh deuh va. Englo te pawh hi lung tla lo awm leh hnur mai a tihianin a khat tawkin lei che lei min hi lo awm char char mai a ni thui kan tlan hman lo. Hrawl tak a ni lung tla khi englai te pawh khi helai khi vaivakawn veng chhung kan pel chho tep a tunah ve thung chuanin vaivakawn veng tawp hmawr ah khan kan awm mek a ni. Tikhan khan an kal leh hlek a in auh phak lek a hei heng lai hi lo che leh nasa khawp mai a heng te lo min nasa mai a hei kawng a hnawh hei hi hmannia kawng a hnawh an tih kha a ni ta a zethlen thlak kan tum a hmanni khanin chhak lamah lei min in min dan avangin kan chhuk thla thei lo va tihianin report pawh kan rawn pe ta lo kha a ni a hei hi tuna kan dinna lai hi vaivakawn leh. Luangmual inrihna lai kha chawlh hmun a ni zawk ke maw ka hran chiang lo khi lai khi he lampang hi khi khi Luangmual a chhak khi Luangmual biakin awmna lai kha a ni maiin kan hria a Luangmual a niang Vaivakawn leh Luangmual inrihna M_Z_U road kan tih sawmi. Kawng zah ve kha chu hnawh kawng zah ve chu ni lo deuh an lo thian a helai ah kawng a lian lo hrim hrim a amaherawh chu a kawng area hrim hrim a kha chu a ti chep ta hmuk mai a ni helai hi hei din pawh din that ngam lo motor a rawn tlan reng bawk si tikhian kan hmu thei ang chu maw hi tikhian la pe veng vung mai a ni chung te khi ruah chuan in rawn hruah leh ngat se chiang lai hi khat kawng hi tlang lo leh nghal dawn chu ni der mai dawn a hei zan khat ruah tla pawh pawi leh dawn a ni. Vaivakawn area chin kan pel chho dawn chiah a kan han tlan leh hret a tihianin kawng a lo hnawh hmuk mai a fimkhur a van ngai em. Heng thing khing lai te khi hmain lei min tur leh eng emaw awm awm lo hei tianga thlanga kan hmuh ang mai hi ni ta hei tiang ang mai khian a awm a lo awm awm ang pawh khan a lang lo ta a ni marawh chu leilung an chet tak tak chuan a thing a chung langa thingkung mawi tak tak te nen khanin ti hian a rawn hnawl thla ta rup mai thingkung pawh a lang hlei thei lo hei a kar atang khian rawn tir chhuak ve vu hlawm mai a ni chu lai khu vaivakawn area china in hmasa ber kha a lo ni ta a an hriatthiam thei dan turin ti hian hei eee khai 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 ruah sur lai phei chuan din chi lo hrim hrim heng lai hi vawiin hi khua tha a a rawn tlang nel deuh a ni. Thui vak lo kan han tlan leh a ai nasa zawk mah emaw tih tur chu tih turin a lo tla leh hei a chhak lawk a helam hi chu Luangmual lampang chawlhmun lampang a lo ni ve leh thung tawh a khu khu lai hun a chin a Vaivakawn area chin khan an cover a kha a ni a kan han tlan chho deuh a sawi tak ang khan hei helai hi kan chhak lampang hi lo en ta ila tihian hei heng te hi mau hmun a ni a helai hi. Kawng a rawn chhek thla hnur mai a ni thingkung lian pui pui bel phuar kung lian tak tak a rawn chhek thla mup mai helai hi. Nge chhungril an thil ri veng veng awm a hriat. Lei chhungril ah khuan eng emawni thil thawm ri vung vung mai awm in ka hria. Hei kan hmu thei anga khan khan an kal pah leh zui zui a ni hei lai te hi hnim hnawk leh mau te nih chuk avang hian a lei hi tam lo angin a lang a marawh chu khi a tla chin ringawt pawh khian en ta ila a zauh em hi saw tichuan hei heti hian heti hian. A area zau a ni saw saw lam chu kan hmuh phak loh a piah lama te pawh saw la tla teuh ta a ni heng lai te tla nasa lutuk. Heng lai hi current hrui lo kal a. Cable ka lo nek veng veng mai kei fimkhur va ngai ve ka lo ngaihtuah miah lo va hei ti hian kan chho pah zel ang. Englai te pawh a lo tla leh a englai pangper hi a tla nasa a nih hi. Hei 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 hi ta tang khian a rawn tawlh thla leh a heng lai te hi helam pang kawng khan block rei khawp mai a helam chhiatna kan lo zu hmu pha lo tin ni tikhan kan hrethiam thei ang chu maw he chhaka khi kan chho leng a chhaka pawh khi lung a lo tla leh hul mai a khing te lung khi turu em em mai lo awm leh hul mai a in pan leh chhin teh ang. Helai phei chu a lunga hi a lian tha hlawm si a fimkhur a van ngai ve eee khai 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 khi lian tha hem hem tak a ni saw saw ang lai lung phei saw chu turu lutuk turu lutuk eee khai lampang hi chhiatna a lo nasa a nih hi hei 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 eee he thing lai zawng zawng a lung pang awm a kha a rawn khawk thla vek a nih hi. Eee lung te saw lian tir tir ania aw heng lung te hi mizo pa hian kan chawi zo lo hrim hrim a ngem te kan ti vel anih chu an sawi len vak dan pawh ka thiam chiah lo e a lian thawkhat viau a ni. Hengte hianin chhiatna lian tham zawk te thleng a awm lem lo a nih kan ring a engmah thu thar kan hre lem lo a chanchin leh engemaw khatiang ang chi chhiatna kawng a hnuai a tih mai loh chu Pathian remruat dan hi engemaw ti zawng tak chuanin a fel thin khawp mai mihring te tana chhiatna nasa tak thleng thei tura hi mihring awm loh lai te hian an che ta thin a kan ram leilungah phei chuanin kan vanduaina te pawh han tawk ve mawlh mawlh bawk mai la tikhianin. Kan englo ve mawlh mawlh a kan comment chho pah bawrh bawrh ang a kan ram leilung te kan hria a chhiatna te kan han tawk ve malh malh bawk thin tak nang a khuarel chhiatna kan tawh nasat anga hianin chhiatna mihring chungah hianin a thleng nasa lo kan tih. Ve theuhin ka ring a heng te hi kawng lun em em mai kha tunah te pawh a rawn tlan zut zut reng mai a kawng pawimawh tak mai kha ni vek mai ni Aizawl veng chhung inkal pawhna pawimawh tak chhun zan zawm motor tlan rengna hmun kha a ni a. Chuti sing chu chuti chung si chuanin chhiatna kha ah mihring chungah han thleng leh khatiang ang chi kha awm thawm awm kan hre lo va lawmawm thin hle mai Pathian remruat dan hi engemaw ti zawng tak chuanin chhiatna then laiah lo tawk mahse la kan tawrhpui lo e tihna lam ni lovin vanduaina zau zawk leh nasa zawkin kan han tuar lo thin te hi kan van nei mang e kan han ti a ni hei tunah hian lungpui rawn tla chungah khan ka ding a hei he lungpui hi thlang lamah pawh khan ka rawn ti lang zuai a lum tlang a awm nual a heng te hi lian tha riau riau khawp mai hei. Hei kan han tlan tan dawn chauh tih hi lo ni ni vek mai a ni lei lei che hi tam a ni sawng te pawh sawn lung a lian viau viau vek bawk. Sakawr tui chhunah kan kal dawn a hei kawng min vel a lo tam lutuk a khan a han la kual pah zel a ni heng lai hi. Khi kan tlan hman lo a zawng zawng cover tur phei chuanin tawi te te kan tlan a din reng ngai a eng kha kan din hmun a ni chuan chawlhmun kan chhuak chawlhmun kan lut phei tep a ropai bawk hei kan han tlan leh ta deuh dawr a tunah hian central jail vengah kan awm a hei ti hianin kawng lakah pawh sawn sawtah chawlhmun pheiah pawh sawn lei tla chu tam mai a zawng zawng kha kan rawn cover seng lo a remchang lai lai kan han ti heng a hei heng lai te hi central jail veng khu mi tan thil ka tih sakawr tui chhun thlen phei hma kha la ni zel a hei heng lai te pawh khi lo chim heng hung mai a heng lai te. Bul hnai lawkah chenna in a awm a hengte kha heng lai neitute tan hian a rilru hahthlak dawn hle mai heng lai te in lo chim khi a chak lawk a khi building concrete building lian tha pangngai ve tak mai a awm bawk a hengte khan han ti lang leh zuai zuai a ni kal pahin kan video hmasa lamah khanin a building lamah kha kan han ti lang lutuk lova. Kan ti sual lo ah kan ngai zawk a ah channel dangah khan an lo ti ve bawk a khami building khimi vaivakawn lei che vel kha channel dang khan an rawn ti chhuak ve bawk a khang ho kha khang te kha a building nei tute khan an lo duh vak lo a nih hmel a thenkhat laiah khanin building an cover kual vak vak mai kha. An lo ngaihaw hle ni tur a nia nizan lamah pawh min han phone deuh a keipawh min han phone deuh a lo en chiang leh teh u kan inti a khatiang khanin keini chuanin a building te a hran pahin kan han ti lang vuk vuk lem lo va engemaw chen han lang zauh zauh te chu awm mahse la hran pa khatiang a chiang. Nghelngawla han tih lan ruau ruau a kha kan han nei lova kan neih chhunah erawh kha chu a inneitute remtihna kan la thung a khatiang kha ngai ve zel. Umm tuna kan awmna hi Lengpui road a ni ve leh thung a hei hi han la ve leh lawk teng a tla thei hi lian liau luau em a hi kawngpui vei vak kawngpui pawimawh tak mai a ni si. Thil atang hian chir a rawn inhawrh a helai hian chir a rawn inhawrh thla a kan zin vei vana kawngpui pawimawh tak mai a ni hei kawngah te hian an chhiak thla nasa a nih ka ring a he kawngpui hi an lo thian tawh hei hi lian leu luau em a tlak hma bak a ti lang ve hrim hrim a ni Aizawl khaw chhung lam chu ni tawh lo na a vawiin kan vei vana kan han tel ve a ni khi eh kaw kur mai lehlam lehlam in a hreuh a khi a chung lam atangin a rawn tla thla tawh bawk a chung lam atangin a hreuh bawk a khi khi te khi khi Tihian kan hmu thiam thei ang chu maw saw lamah ding lamah sawn a hreuh bawk a tian a sir vei lamah a hreuh bawk a nakin lawkah la tla thla huk thei a ni la awm riau riau khawp mai ko bur mai bawk si a an tar lang ve zuai a ni. Kan haw chho leh mek a hei tunah hianin Lengpui road lamah kan haw chho ve ta thung a hei hi Phunchawng tawn tir kha a lo ni leh ta hei Phunchawng tawn tirah hei chu lung a van turu hlawm rem rem ve le lai lei tla chu le lung tum hrawl pui pui lian pui pui mai a lo tla teuh lian hem hem tak a ni hei he helai cheng tan a hlauhawm lutuk helai cheng tan mai ni lo kan kawngpui Mizoram kawt chhuah lengpui road a ni miau mai si a. Chuvang chuanin hlauhawm tak a ni heng te hian mi chhilh leh han den te nei em tih kan hre lo va rem rem mai na heng te hi aw. Vanduaina lian tak thleng thei vek mai a ni a rem rem mai a hei. Kawngpui a chhilh ni awm tak a nia heng lai chuan hai fai tawh ang a ti hian hei khi ta tang khian rawn tla tur la tam mai lungpui lian pui pui mai heng te pawh khi khing lai mual chung chuan ho khi chu rawn tla thla thei la nih hmel khawp mai fimkhur ngai. Zin vei vak tan kawng a hnawh nasa khawp mai rem rem a. Aw kawng a hnawh nasa an ti le. Tunah chuan an thian tawh a clear tha vek tawh a tiang hi tuna dinhmun mek chu a ni ta a ni. Umm haw pah in kan han ti ve leh zuai zuai a ni. A turu hle mai lai chu lung a lian bawk si a hei rem rem mai na kan haw chho leh zel a tikhan phunchawng kan pel chho a rangva mual chhung rangva mual veng chhung kan pel chho leh ta a. Tunah hianin rangva mual tawn tirh helai hi vaivakawn area chin a ni tawh awm e helai tak hi chu vaivakawn veng chhung chin a ni tawh awm e he senchilen thlen chhoh hma kha a ni ve leh thung a heng lai hian lung lo tla rum mai khi an in sak lai ah te khi a delh chhia rem rum mai a ni eee ka thu rul lutuk heng lai pawh hi lo Mizoram hmun tin maiah hianin tun chung chhiatna chuan in a dap chhuak vek mai a ni ber e turu lutuk hi khi lai te khi khi chung lama khi an awm mek a then khi hnathawk kan ni ang a va rap va rap thlak em em ve le hei turu tak a ni e an sak zawh heng te hi in ding tawh mi luah tawh te lo ni ta sela chu helaiah hian chhiatna nasa tak thleng tur thleng thei tur a ni tlat mai a amaherawh chu hei kan hmuh ang hian an rel tan mek chauh a ni a tunah hianin tihianin tunah an rel chho mek chauh la ni a. An luah hmain tiang a nih chuanin a chhak lam pawh khi a ngaihṭhat thlak dawn lo khawp mai helai chu khi tikhianin khing lai silpawlin an tarna bag uai fer furna heng lai khing lai te khi rawn tla leh sela chu helai in chu chhilh vek thei dawn a in lang lek lo hian a rawn chhilh huk mai dawn a ni heng lai te rawn tla ta se. Sak chhunzawm zel chi ni engem tih te rilru ah ngaihtuah tham a tling awm e kai saw sawng lai he lampang hi lo delh piak vek a ni hi a delh chhe a helai lungchim hianin hei. Motor a tam khawp mai a kan han kal hnai chhin lawk ang a helai hi kal hnai chhin lawk ang kan hmuh chian deuh theih nan khi heng lai lung lian pui pui mai rawn tlai khianin heng lai an building sak lai hi delh chim ta a ni tihian hei tihian kan hmu thei awm e han dawl chi zia zang a ni lo lung tla hi lian lutuk a ke ter tur mai ni khi khing lai zawng zawng khi eeee sawi tak ang khan helai hi rangva bual rangva mual ken thlak hma chhak lam atanga sawi chuan rangva mual. Thlen thlak hma kawng chhak kha a ni a hei khi lai chhak lam atanga lung rawn chim khi a ni he khai lai lung te hi hei hei chu delh chhe chiah lo nang a khi lai an bim chhun te khi khi a delh kau a delh kul ngawk thei mai ka ti. Khi kan hmu chiang thei ang chu maw motor a bengchheng deuh hlek a kan hre chiang thei tur a ngai ila khi tikhian a chhak lam pang dinhmun ve thung a ni a hei keh tem tuam mai a chunga lung rawn tlai hi ta tang hian an ti lang dawn ta ila khanin hei helai hi lung lian pui mai a inchhuang ruah mai a ni a inchhuang ruah mai hei lian lutuk he lama te hi hei he Saw lampang saw saw. A hnuai awm pawh hi nuam lo lek lek mai ka ti. Ruah sur lai phei chu nei se ka awm ngam miah lo hnuai hi. Saw lama saw lei a rawn hreuh ve leh thung a bang bang a rawn hreuh pawp hawk a ni hei helai hi. Kan hmunga thlang chu tikhuan rem vek a nia lung an rem khat vek a englai te pawh hi mihring luah lai chu ni se rapthlak tur tak a ni khi tikhian lung lung lian pui pui leh lei a rawn tawlh hut lut hel hul mai a ni tikhian eee ka nasa lutuk. Vawiin hi July ni ruk inrinni a ni a hei engtik a chim nge kan hrelo amaherawh chu chhungkaw pawimawh a kan han vei kualna velah kan han hmuh remchan te kan han thlek kual zui kan han thlek kual zuai zuai a hei hi kan han la tar lang ve leh lawk a ni rapthlak em mai a lai lei che lei min ina in a tih chhiat bawr vel a hi hei hi tuna kan awmna tak hi rangva mual tawn tirh lampang kha ti mai ila kan hre thiam awm e he kha khi lai khi khi pakhat a rawn thu a va huai veng veng ve khi he kha ler ler mai a le. Heta hi hei a thu veuh a thu veuh veuh thei mai lian chhiar lung len tlang ang velah a ngai dawn ni ni chuan a thlang hian en taila rap thlak zui hei he turu lutuk turu lutuk heng lai lung hi heng zo zai lo dawl tur chuanin tih ngaihna a awm lo ni he ban te tlu chak rem rum mai a ni helai hi saw sawn a tlu sawp ngei nuai mai a ni chuan kan han bel chiang thaw khat a ka duh tawk leh dawn hnai phawt ila a hla atangin vawi khat kan han ti leng a. Saw saw a hmuna kan va kal chil zawh chiah kha a ni a hei khi ta tang khian ko pang khi rawn min thla hum hum mai a ni khi helai lung te khi rawn la tla leh thei hei lung lian pui mai a lo awm a khi dum ren run khi khi lai lung lian pui khi khing te khi la rawn tla mai thei tur chu a ni a ngheh hmel lem loh. Heng lai in te chu sak chhunzawm leh chi ni ngem aw tih ngaihtuah tham a ni a sak lam dinhmun an en khianin tian tha la han sak chhunzawm leh pawh ni se khing zawng zawng khi han dawl tur chuanin a nekna lei rihna in a rawn nekna khi na dawn lutuk a ngaihtuahna sen tham tak a ni dawn a ni aw helai bik chu duh tawk leh phawt ang. A tawp nan hei hian ti leh zuai ila hei vai vakawn thlan mual mawng hman nia ka rawn tih lan zuai kha nia kan video hmasa en kha chuan kan hria anga hei a lo tlak belh leh tawh a ni hi. Nizan hmasa eh min inpiah mai khan kan zu en a helai hi tiang khianin silpawlin silpawlin lo tarna lai kha a ni a khi kan hmu ang a RK road kha a ni mahni ka rawn sawi kha kal ngamna chin tawh lo khi tah kawng chhak lamah khanin. a block na kan hmuh kha ka video hmasa lamah khan kha kha thu zawm lo a pal tlang tlang khan a awm thin a kawng block na han dah sawn a han tlan lui hram khan a awm thin a mipui tan a him lo tih hriat a tha viau mai tlan lui chi ni lo khi kawng hnuai khi a kawrawng vek tawh a ni khi a thim deuh hlek a han hmuh chian a har a light a han chhun te a nih lem loh vangin tikhian kan hrethiam thei mai ang chu kawng hnuai khi mi RK road thla Vaivakawn thlan mual mawng kawng hnuaiah khi a kawrawng vek tawh a khi khi mipui te tlan lui lovin heta huh kawng pangaiah kal hram hram ila tlan luihna chi a ni tawh lo tlat mai khi vantuaina thleng thei reng a ni tlat mai fimkhur tlan a van ngai em tiin kan video tawpna kan han siam ang a theitawp kan rawn chhuah zel a comment tha tak tak te min lo hnutchhiah thin a kan lawm thin khawp mai bengvar thil bengvar thlak tak tak te rawn tih chhoh zel kan tum ang a tiang chuanin. Thirtu zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a, kan video te min lo thlir sak zel turin kan han ngen bawk cheu ni e.